itel ve to lo na khovela hian itel ve to lo chin nikhat hi kum khat kalta rei lo le zeterei ani a lo la om tur nikhat zel hi om to lo ni tlemte rei tluk zeta hupur om ani i om to lo achina jing ni tlale mai tura lo chuak hian lumna bak min phushu lova imu thei to lo nitla hian ingai na bak min her chhuak puile don lo ti min hriat non tira itel lo zan hi zang khabung but hun ain anga hlelom lo asin itel lo pathian fakna hian bang lo vai fak thin pathian biak buka min ti khohara itel lo fakla hian itel velai min chui kirtirin chungrila ka fak non thin che itel ve to lo na khove mi te hi itel to na atang khan itel lo vakan kim lo ziale ingai dam kan ngai na sat zia hria in ingai dam kan chan thleng min lo tel pui le la kan du'a cham hlen to don lo ma la vai khatal min ron tel pui le in vai khat chia min biala inin tur khopin ka chang hial ang che min tel pui le ro